Ka in lak iang ve na nih hi. Ka upa bik lutuk a tin ka iang deuh ang chu maw. Hei ka palanga kan khua mi pawh UMA meeting ah a solo dawn a CCR in hria em? Hmanlai Pu Hruaite te hun laia rock band lar lutuk CCR khan ngaisang khawp a Di Cham Bawihpui song by CCR a nuthlawi bialnu kha aw sumo driver pakhat in sawi thei deuh khan Aizawl ah nuthlawi bialnu tha deuh ka nei tia a rawn ru haw ve a A fachhawm te nen a sumo an leng kim lo. Putar pakhat khan an thenawm pa tlangval kha a bike ah khan proton ring deuh chi kha a vuah a, kha putar te in kawt velah khan tlan zing bawk sia a ning ang a ni. Aw aw chhanchhuah hi chu Sorkar hian chhim kunah sawn hna pe se la, a bike nen hian phei i se ka va ti tak. A rai no apiang hian a pasal hlim hmel hian a luak a ti chhuak tlat a. A rai no chhung zawng chuan pa kha thinrim hmel pawh pu chuang lo a, lungngaihna thurun thlak tak hmel pu hian zu awm a maw le? An chhang a zing ropui si a, hlim hmel hi a pu khat a ni dam chhung khan. Theihnghilh then te pawh awl riau a zanin kha comedian star sa han chhuah chu I zanin ang hun a har a ni. Patling pui si e, ti ti lovin tunlai hla lar a thi leh dam min kar a pawh piah a kan tla dawn nge dawn lo pawh hre lovin pawh leng mah ila nang chuan min veng ang tih kan sa kan sa ve mai a marawh chu hei min lo veng hlauh a bel a rih tawh maw aw aw le ka lawm lutuk e. Tunge comedian search ah hian thiam ber tih hi sawi a har anga tu tan pawh thiam ber ti tu nei theuh in nih ka ring a, a nih tunlai tawng hmang ta ila tunge confi ber ti ta ila Kan kawk deuh thup chein ka ring. TV lam atanga lo thlirtu te tan pawh confi kan tih awmzia chu thil mawi lo lam a ni lo a nia. Pathian hian thil hi siam kim khawp a, huphurh deuh a min thil an ti te hian kan rilruan hneh an hmuh nawm a. Confi deuh a min thil an ti lai te hi hmuh nawm em em bawk a, thil in ang lo pui pui hmuh nawm vek si, min hneh thei vek hi awm a ni. I vawikhat telna a nia, mahse hei hmeh hmuh hrehawm leh khatiang khan i awm ngai lo a ni. Confi deuhin tap chhaka thu chunga meilum ai chunga ti ti ang mai hian i rawn ti ti a, chuvang chuan i lam hi hawi loh theih lo a ni. I fiamthu that bakah tlangnel taka khatianga tlangnel ngeiawm ni suang si lo, zahawm tak tlangnel zahawm tak ni chung sia khatia in rawn ti ti thin a kha i hmuhnawm a, chu chuan i fiamthu pawh a ti hlawhtling thin a. Kumina kan contestant te zingah hian Mizo pa fiamthu rawn thar thawh lo tih ruk pahnih ka nei a, pakhat chu zanina kan thla tak Pu Nunmawia kha a nia, pakhat leh chu nang hi i nia. Mizo pa ti ti. Mizo pa sawi dan tur tak ten i rawn sawi thin a, i hlu hi ka ti ve hrim hrim mai chu chu zanin i fiamthu te pawh nei confi ka tih kha ka sawi sual lo nia ka rinna chu round a sang telh telh a i che tha telh telh tlat a ni. First round leh second round a aiin top ten in tihsiak zan te khan i che tha tlat a ni.